Rayan in biak ma in shuk puan ne na Clary loading reng chu aron mufu ta si. Andy chuan abial nu anga soin Frankai chu a ho tir tangota. Atong chua vai chuan school atangat no chua avau bok. Akal liam nu chuan athian nu sam chu tan sakin tha an lak sak le te a. Pindan thuru ka bukhan alu san le ta ani. Chumi nu chuan Clary chuan run luin ngei takhian alam khum vela. Andy thinrim chuan abeng le top mai. Atuka chuan apatlo turin avakal le a. Beiselo devin apa chu lungphu cholin alo thider. Damdoi in lambe popin arwang asong boltir ngala. Apa ina chuan ni inga mozat acham pha nge. Chuti lai chuan Clary chu ama chovin alo vengar ngara. Thenom tuma anei lo baka karena thim vek boxi. India aron le chuan alo thohuaya. Ama chowin ain khung hlum thakang ti te po alo hlau man hle ani. Nikhat chu ram hnuai lampanin anin hruai chuaka. India chuan hreipui a khai chuak bok. Clary chuan a thian pa thil tum chu hreve heklo le. Pon lam boruak a hip ve ta ka wang chuan a hlim em a. Amit tui te po atla hial mai. Chutia thamuang taka aum lai chuan a thian pa chuan a hreiken lai chu uluk taka humin alek kang tariai riaya engma la chu a hreve der silo. Vani thak takin no pang auri an hrethuta an han hoi chuanak chuan mi pano pang pakhat hian ron panin a unau pa in a ke ati na thule tran puyan ngai thu aron hrilta ani. Man mo takin a unau pa na chu an vapan ngala. Indian aboy somol mol lai chu Clary chuan rem chang alo la in mi pano pang chu alo bek bor ve ngal zat bok. India chu misual mi kidnap chingani thu soin tranpui tu tur midang punvat turin an hril ngal zunga. An ti alo hriat phak ve dewa wangin India chu aron hoile rang hle. Van doi thak devin mi pano pangkhan English alo thiam silo. Clary chu ala hlau pha ta deu zoka. Reilo te a nu pakhat ron kalin no pang ta chu aron lama. An kaliam nu chuan India chuan a thian nu chu nget taka kuain kar omna lambok kha apan pui le ta ani. Kumhlui tha zana chuan India chu wak chuakin a thian te party avazoma. Ahun ol nei chu mangtongka in Clary chuan a thian parum kaltla thin chu hontumin a beile a. Van nei thak takin a hlotling ta hlau mai. A thian pa camera le album te chu an bi kwal zunga. A mei che khoi to ho te thalak hlir hian alo khat vek zunia. Arab lutuk chu ngoi rengin a let le a. Chuti lai chuan India point mei chedang khoi tur alo zong ve le mek bok. Ava biak nu chuan thian alo nei hlawa a him pha ta ani. Clary chu tukvera dak chuakin an hoi wanga. Van ni thak takin tu emoni hian laitin ron chun fu ta hlau mai le. Thei to pa avin tranpuya ngai thu hrilan tum hiala achang le thirbel lek chuakin tukver te chuan chuke thul. Ato pa chuan chu pa chuan aron mufu ve ta nge a. Tranpui tumin aron chau ngal vata. Kongkhar aron thleng chiat in India aron lang vele si. Anin volet topa achat thangal der. Clary beidong le hreom tilutuk chu in chung lama alo tre tuara. India la chuan ama wanga tual thatani thu hrilin ala chil hrep zui. An mi tha pa ruang chu uluk taka tuamin a hnuk chuaka. Bolhlo bo makhungin a hal ralta ani. Atuk zing chanchin bua chuan bozon na an ron chua. Clary thalak le a chanchin tlema zong baka. A bo na munte an ron ziak kalmai. India chuan chanchin bu chu uluk takin an bi wanga. Engma ero soi chuak lem lo.
a thian nu hna chuan atuka inan ti fai tur thu soin inpek turin an thrila a zirlai te lehkhabu endik turin aron phor chuak treuh bawk dawhkan hna a thaw mulh lai chuan Clary chuan alo en thla zeuh zewa chet lak dan tur a ngai tua ve na samai gas stove chuan a kut halin a in tikang luya a thian pa in damdoi hnoi tur zon lai chuan zirlai no pang a hma aron kal to Frankai lehkhabu ngei mai chu alo thuk ru zeuh bawk atuk zing khua lo var chuan Andy chu a bek nen bor taka in puchuakin an building chu a chhuah sana an gas le electric te chu ala off vek zui anin ti du da ve khop mai class lak lai chuan zirlai te hna an lehkhabu theuh chu a pekir le a Franka in a lehkhabu a keu kual lai chuan Clary thalak loin zebru chu a hmuchuak ta ani chu vele thil om dan hre thiamin tranpui tu tur kowan tum ngala a man mo aleya a evidence nei chun thalak chu a thlau dai mai pona chuan lehkhabu chu an keunon le a thalak reng a hmuta si lo man mo takin cycle alek chuaka Andy te in lampan turin a in khal chuak ngal zat bok chuti lai chuan classroom chunga a thalak thlau kha no pangdangin an lo chara anin pek wal na lama Andy chuan alo man chuak le si man mo takin school a chhuah san ve ngala Frankai va phak ngei tumin car chu chak takin a khalta ani traffic alo la jam na sa em le ngal amang ang chuan a car chhuah sanin ke in a tlan ve ta lopa a in bula Frankai cycle hmu ta ka phei chuan angai a thalo kher mai ina thlen hnu chuan uluk takin an hoi kual vela a thian nu ero a hmu mai lo a thir tiang te bok khalek chuak le in chung laman pan chowa Clary la a in lar du to mai bi khau lo ama room lama alet le hnu chuan Clary chuan aron au sawa Indian aron muchiat in kongkhar akhar ri bur mai pon lama ala kal dai le ngal poiti mel zat hian Andy chuan a au zui tura a thian nu la chuan a chang du to der silo Clary chuan a passport le document poimo te chu lek chuakin thamuang tak hian a thohal hala rang taka ron chan chuak tu Frankai biruk na lam kha panin cabinet kongkhar awa hon sakta ani an hlim lutuk chu an hnuka ul treu mai Clary chuan arang ka chak thui Andian apo thak sakta kha or thalein Berlin khopuya chuan thamuang takin awa kual vela hriat chian lo tlangwal kop ngot chu atum to lo chiang hle chuti lai chuan Andy po apindan chunga massage chair a khan alo thu on duaya khoyama wak chuak thei to heklo ril trama athi hun ngakin khohar takin adam chung hun amang chun jom ve to don ani video mu nom tak mu chun jom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia